Yangon channel thlirtute in za in chibai ule. Tun tuma kan rawn tih lan tur hi tactical grill kan neih dan kan ti lang dawn a. Chumi hma chuan kan ralthuam te a mal malin han sawi fiah dawn ila. A hmasa ber chuan ka awm a ka vuah bulletproof vest hi AR 500 Gen 2 Level 3 a ni a, tin ka kawnga ka pai hi Glock 43 a ni thung a. Chutih rualin Pu leh U ni bawk hruai dinga a kawnga kan hmuh hi Taurus G3 C a ni ve thung a ni. Tin kan vest hi a man hi timeng AR 500 hi 150 US dollar 150 atanga 300 te a ni hlawm a. Tin, a hmaah hianin silai mu AR 15 mu pathum kan dah khat vek bawk a, a mek khatin. Tin, a hma chiahah hianin 9mm silai mu pathum tho kan dah bawk a ni. Tin, Pu Hruaidinga ken mek hi American Ruger 22 a ni a, a chungah hianin red dot kan vuah bawk a ni. Tin, ah kan sawi hmaih loh tur chu heng kan ralthuam hman zawng zawng te hi pu leh ka u ni bawk Hruaidinga ta a ni a, hetianga phal taka min hman tir pawh hi ka lawmin a chungah lawmthu ka sawi nghal bawk a ni. Chutih rualin a silai thar hlak mai ah Sig Swagger M400 min hman tir pawh hi ka lawm em em a, a la hman miah lo min kah tir avang pawh hian ka lawm tak zet a ni. Chutih rualin a hma hnena thleng thei tura gas man min petu hi kan thianpa Thangtea a ni ve thung a ni. Swagger chungah hianin holographic kan vuah tel bawk. Ready? Ready. Set. Go! Good job, good job. Ready, set, go! Woo! Enge red dot chuan e nuam khawp mai ti maw enge side lampang miss te awm hmel em a miss lo ang miss lo ang maw miss lo ang okay chuan red dot chu hnai zawngah chuanin hnai lamah chuan pangai hle a ni maw recommend em enge Chhun a nih avang hianin a setting kha tih lar deuh tih sen tak deuh kha a ngai em aw? Aw ok. A nih loh chuan a eng chuanin a hmuh theih loh a. Umm a nih tak chu. A nih chuanin red dot chu chhun lam chhun ni sat lai chuan a han englo vak lo active vak lo tin ang deuh ni maw a lang fiah lutuk lem lo. A ka tih zawk chu room chhungah te chuanin englo a shooting range ah te chuan kap ilang a sen kha A fiah dawn tih emaw aw tak tuk kha a ngai lo nih chu a ka nuam zawk a marawh chu pawnah chuan khatiang khan ti dawn ila a sen kha kan hmu tawh lo ta. Aw okay. Awle hei Bawia zanin chu kan inah a rawn riak a a in practice leh tan a a lo mi in inbuan lampang mi vawiin zan kha in tih kha. Chuanin kan in atanga darkar khat leh chawn ve vel a ni a va rawn a rawn train a kha chuan hei kan inah a rawn riak a kan inkawm thei a umm a remchang a remchang em mai video siam ang kan ti a ni hi. Remchang ah lah in hei u te hlauh bawk nen a ni hi i silai silai a chuan nangmah a ni anga nangmah lo hi chu midang ina min ero em ka hre lo ka tui ve tan a ti mai ang maw tui khami hetiang an ti ang hmana. Pistol min hmuh tang khan mahni a hriat zau duhna te kha kan nei ve tan a, khami atanga rawn inzir chho te pawh kan ni thei ang chu. A bakah Portland chungchang vel khami nikum ami kan buai hrep kha US. Min hrilh fiah lo la chuan kei pawhin chutianga i han tuina leh finfiah duhna te mai maw hriat chakna kha keimah ka nei lo a. Mahnia ka sawi tawh kha kha nikum hmasa nge sanghnih sawmpakua nikum hmasa ka tia sanghnih sawmhnih zawk nge aw sawmhnih aw sawmhnih a khami i hunting season hma ti mai kan buai hma deuh hlek a kan rawn leng khanin i sawi leh sawi hnu ti mai ang tam tak kha mahni hriat duhna leh hriat chakna ti mai ang maw i US ah kan lo awm ve chuanin keimahni dikna kan ti mai ang chu. Kan humhalh ve theihna awm chhun te pawh kha a ni ve bawk ang chu. Khang te kha hriat duhna leh hriat chakna te kha ka nei ve a. A sual lo, a sual lo ka ti. I khatianga hriat zauna ka han nei leh hriat chakna ka nei hrim hrim pawh kha ka lawm zawk te mai ang maw. Min hrilh loh phei ah chuan i ka hre lo pawh a ni maithei a. I chutianga tunang taka han tuipui ti mai ang. Han en lo tur ang chi pawh khan ka hre chuang lo a, mahse la hei tunah chuanin ka en lo ve khawp mai a hma nena han ngaihtuah chuan. Aw nia a bakah silai mi an an hlau lutuk tawp zel a i hria em? Chu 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 nia hei a bik takin keimahni keini Mizo Mizo nilo aw tlangmi ah ti mai ang Zohnahthlak zingah Kristian kan nia Kristian kan nih chuan silai hi khawih thiang lo tawp turah kan ngai nghal ringawt i a ni berin ka hria. Topic pakhat tlak a ni ka tih kha mi kha maw? A chhan chu min silai ngainat chuanin misual ang deuh a aw i tlem a i nuihzat tlak deuh hlek hlek ti mai ang maw? Khatiang a mi han en duh mai na te kha thenkhat chuan an nei a. Kha pawh kha. At vang deuh a ngai hial te pawh an awm ang chu a ni lo a, a chhan chu kan awmna rama zirin. A ni a, ka tia kei pawh maw? Tam tak nia kha ka i inhrilhhriat a tha in ka hria maw? I topic pakhat pawh a la ni tho bawk a ti mai. Nia sawi leh sawi nu ka sawi tih lan ang pawh hre tho. Keini tlangmia zo hnahthlak te zingah chuan silai ka khawih a nih chuan e a tinge silai te khawih a Christian an lo awm e tihna rilru kha a awm nghal. Keiniah chuan kan serh tlat a ni. Mahsela kan serh rualin i sap ho te pawh hi Christian ni tho. An sawi thin fo mai. Shikana kan thian ten an sawi phei pakhat phei chu i an pastor pawh pulpit tlangah pistol pai reng an ti mai a. I an Christian lutuk tho. I a rama kan awm chuan silai in ken avang khan mi kan va that dawn tihna a ni lo a, mi thah ngei ngeina tur kan keng tihna a ni lo a. Silai chinchang kan hria anga Kan ken avangin mi kan that dawn tih a ni chuang lo. Invenna tur zawk a ni. A chhan chu USA ah hian silai tam zia hi kan hriang a, ah misual kutah hian silai hi tam tak a awm a ni. Chuvang chuanin kan ken ve loh chuanin ti mai ang, silai anmahni pawn an sawi thin hi, silai chu parachute ang a nia, i mamawh hunah i nei loh chuanin, I mamawh leh tawh ngai lo ang ti khatiang deuh kha ania. A chhan chu thil ruk hmang ti ila Mizoram ah te pawh ni se Burma ram pawh ni anga ai silai an pai lo silai pai tur an nei lo hetlai ah chuan thil ruk hmang zawng zawng pawn an pai vek a silai maw kha kha ania. Kan u pakhat in a sawi thin chu US ah hian kan awm a sap ho leh midum ho hian ti mai ang. An ram mi anga min treat avang hianin i silai nei ve vekah min ngaih avang hian an duh angin min khawih ngam lo a. Kan neih loh zia hi hria sela chuan min han zuam tur zia chu a ti thin a, ka ka a dik hian ka hria maw? I a ti a, kan neih loh kan neih loh zia han hre reng hetiang gas station ah te pawh kal ila an duh duhin ti mai ang i min lo lam bun thei a ti mai ang, gas station chauh lo ah pawh Hei helai hmunah hi chuan ka vah chhuahna piangah a tam si a, motor leh kan hnathawhna inkar ringawtah pawh inrawk thei kan nia. Khatiang avang khanin a ram mi kawng leh lamah a ram mi anga sap leh midum tam tawkina US a kan awm avanga hetianga min han ngai ang chi te pawhin a ngaih theih ang chu hetianga i Pathian min venhimna chu ni tho mah se la maw. Khami piah lamah nei ve ngei ngei tura min ngaih avanga min khawih Ngam lo tam tak pawh an awm chu ka ring tho. An awm, an awm em em. A chhan chu ka Putea pawh a motor an rawk a, an in a in hma mi kha midum ho khan an rawk mai a, silai nei hek lo. Hmun phiak a puan nen a tuam a, a va tlan chhuak a, silai keng a muan te an lo tlan che ve tho a, kha kha tiang kha nia mi hian an nei vek a, kha kha. Nia khalai zinga lo nei loh bik kha chu US angah chuanin i rual kan ban chiah lo tih pawh ila ti ni pawh ila tawngkam mawi lo ni lo sela rual kan ban lo tih pawhin sawi ila a awm ve tho chuan ka hria ti mai maw i Zir tlak a ni alawm i a chhan chu i hlauh tawp loh kha hlau tawp loh khanin zir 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 chuanin a hlauhawm loh zia kha kan hre mai a ni. Fiamthuah pawh hei tlai hianin ka silai hi tihian a tum a. Mi tumah la kap lo e an tih kha maw? Silaiin engmah mi pawh mi tumah tina thei lo a ni a, a kengtu zir zawk kha a nia.